Vawiin chu hei kan veng pain Tharox five door kha rawn lei ve a, a lawmpui turin kan kal a, bih chianna te kan thiam ang tawkin kan nei ang a, amah pawh lo awm rem chang hlauh mai a, thingtlang hetiang nei thei kan awm hi ropui kan ti a, a lawmpui turin ka han kal a, tian an inah an grass ah a lo awm a, an grass hi tlem in chep deuh hlek a, a motor hi rin aiin a lo lian ve ang reng a, kan thiam ang tawkin a bih chianna te kan nei dawn a ni. An mahni nupa hian fel khawp mai a, mi inngaithlawm tak chapo lo mi an ni a, hetiang an nei thei pawh hi Pathian malsawmna an dawng kan ti a, an ni hi an nun a tluang a, mi inngaithlawm tak an ni. A chung lam han en chin la hei a sunroof pawh hi lian tha khawp mai a, panoramic kan tih ang ka hria heng ho hi. Khawvelah pawh sunroof lian pawla an sawi a ni. A luk sei nalh khawp mai a, kawngchhia han tlan nan pawh a tlak a ni. Tin a ke hi a hluiah khan 18 vel niin ka hria a, chuan tuna thar mi thar rocks five door ah hian 19 a rawn ni tawh ta a, hmai khan a lian hret a. Amah hrim hrim hi a fit a, off road han tlan nan pawh a iai awm lo a ni. Kawngchhia pawh khatiang khan amah hi changkang tawh a, an rawn thuam changkang khawp mai a rin aiin 360 camera nen tikhan a interior hi changkang a ni. Keini ang chuan kan sawi fiah thiam lo a tam lutuk kan thiam ang tawk nakin ah ka rawn sawi zel ang a, a hma ai khan. A rawn lian a rawn lian ta a, a hma mi kha chu tawi a, tin a car pawh kha a zim deuh a, tun mi hi chu engkimah a len zawngah pawh an lian vek a, san zawngah te thar hlui zawk kha feet 13 vel a sei a ni a, chuan a hlai zawng a kha feet ngal inches 11 vel a ni a, chuan tuna thar hi feet 14 leh inches ruk vel a sei a ni. Chuan a car zoh zawng ti mila a hlai zawng ang kha fit ruk vel a ni a, fit ruk a ni a, a san zawng hi a hlui kha fit ruk a sang a ni a, tuna thar hi chu fit ruk leh inches thum a sang a ni, inches thum vel rawn sang ta a. Hei ti hian han pawh thlak khan han hawng ila darthlalang a lo awm a, tia kan pawh thlak darthlalang kan hawn rual khan light hian a rawn en nghal a, mahni in en thei nghal a ni, changkang tawh khawp mai hei pawh hi. Heng a darthlalang ho rawn hmang changkang khawp mai a side glass kan tih te heng hi zanah kan hnung lam atang motor in rawn chhun mahse chhun khalh tiang vel kha a awm ve tawh lo a ni chu chuan thuam changkan na lai tak a nia rin aiin thuam changkang keini ang sawi fiah zawh chi ni lo a ni ber a na sawi kim chi pawh a ni lo a a tam tak chu kan hrethiam lem lo a hei helai a hand brake kan tih ang kha khulai khu han hmeh khan a activate a chuan pawh hruk kha a ngai ve tawh lo a ni. Khu khu hand brake khan ta zu hmeh keuh khan tikhan a hna thawk nghal mai a. Electronic parking brake with auto hold a ni a, safety features pawh hi a tha khawp mai a, level 2 adas a ni a, chuan khatiangah khan 360 camera kan tih te khami a side glass ve ve ah te a hmaah te khan camera a awm a, khami hmang khan mi a sut dawn pawn automatic in tikhan a rawn in brake ta a. Accident pawh har a ni. Tin, kawng chhia lo awm thut se eng emaw sut palh tur ang chi kha khatah khan automatic khan a brake kha a rawn adjust ve a. Mihringna kan rah hman mang loh ah pawh khan a rawn pui ta a ni. Khatiang khan an thuam changkang khawp mai. He motor hi a belh chian tlak eng nge belh chian a dawl kan ti dawn nge? Chuan a hnung lampang hi an en ta ila. A hnung lamah hian a speaker hrim hrim hi a kawngkhar tinah hian a rawn awm a tin a chung lamah te a hnungah te hian a awm vek a ni hei pawh hi changkang tak a ni tin a seat hnung a laiah hian armrest a awm a hei hi an ni hian hei seat cover an lo vuah tawh a han hawng chhin ila ti hian mar chu hei a seat cover a vuah avang hian a cover te tih chhiat pal lo awm a kan kuai thla lo mai ang a chuan hemi hrim hrim ah pawhin a seat hnungah pawhin chuan nuam a ni a thawl tha a chu a chung te kha a lo sang tawh a chung hi a chhung hi a chep lo mi zopa size ah phei chuan a thawl a ni hei tian air condition kan tih kha aircon ah khan hnung lamah te pawn a rawn awm ta a hnuaiah khuan phone dahna te charge na te pawh a awm vek a ni. A changkang khawp mai hei kan veng pahin hetiang a nei hi kan lawmpui a, a hnung pawh hi a zau tha a, liter zanga vel leng tur awm vel a ni, a hma hi khan a sei tawh bawk a, a hma mi kha chu suitcase pakhat pawh i leng mang lo a, a hma mi nen kha chuan inthlau tak a ni rin aiin hei a sound system khan sawi leh lawk ila. Harman Kardon an hmang a khawvel motor changkang Mercedes kan tih angah pawh khan chutiang chu an hmang a ni a pui khawp mai. Hetia han en a hma min rawn chhawn hian camera pali vel kan lam hi rawn hawi a ni turu tak a ni. Diesel 2.2 litre cc mhawk engine a hmang a 172 bhp a hmang a ni turu khawp mai chak tur a ni hei diesel a ni a kan sawi hi petrol pawh a awm a. Amah hi belh chin a dawl a hei tiangah te pawh camera a awm a a side glass ding lampang a hnuai lamah hi side glass hi tin a inkuai khup hrih a grass a awm vang hian grass a awm a duangin a lak kual theih lutuk lo a kan lo lak chhuah tir lo a ni hei sunroof te pawh lian tham khawp mai kan tih kha a hmuhnawm a ni amah hi tin kawng chhia han tlan pawn. Khatiang khan kawng chhia tlan a, a engine a thuai dan khatiang khan a tih danglam theih vek a, kawng chhia te kawng nal ah te khatiang khan he motor hi changkang a, a mi tam takin a kan enkawl thiam tur a ni lo ti mai ang, zir deuh fe ngai keini pawn kan sawi fiah thiam lem lo. Tin kawng kual ul lutuk emaw lo awm chuan khatiang ah khan enge amah kha control thiam chuan enge free turn ang deuh hian a ti thei a ni chutiang khawp chuan. Changkang a hei 360 camera a ni a lai hi hmuhnawm tak a ni hei rawng hi dum a ni a black hi nalh khawp mai hei rin aiin hei pate te nupa kan kan lawmpui a pate leh pi mawitei an nu hi pi mawitei a ni a amah hi pate a ni a an ni nupa in hetiang an nei hi kan lawm a hei hi a tir chuan a dum a ni a hmara chu han sawh palh te an hlo vang khan. Plastic a nih vangin a hma mi kha thirin an thlak a a sen hi tin hei an inleh lo pawh a tha khawp mai thingtlang atan chuan an ropui a ni an van nei a Pathian malsawmna an dawng a kan lawmpui tak zet patea te nupa an mahni hi kawm an nuam a hei an inleh leh lo ah khan han kal a. Tin a langsar zual a kan la sawi hmaih pakhat a awm a headlight hi. Led projector a hmang a, a lai hian enge DRL an tih a lai mi hi chutiang chu rawn hmang tawh a ni. A hma mi kha enge a hlui kha ka hre chiah lo a, hei a laia bial khu DRL an ti a, chuan led projector hmang ta a ni. Hei a tlangah a tlangah leh laia awm hi, tin hei helai hi camel lem a rawn awm a. Thar anih chuan enge thlaler khami ang deuh kha nge camel an rawn dah chhan ni laite hi hei pi mawite i ni a pate nupui hei vawiinah motor thar kan lawm a thingtlang pawhin hetiang a nei hi ropui a ni heng inchhungah kan han lut a in pawn nei nuam khawp mai a a chung te a chhung te han lak vel ka tum a la rawh la rawn tia marawh chu ka phone a memory. A lo full tawh a, Christmas a kan thil lak te paih ko i sia, a tam zawk kan la thei lo a, ni dangah kan rawn ti leh ang an mahni in leh lo hrim hrim a pawh hi ti hian thingpui te kan in dawn a, tun tum atan chuan kan duh tawk leh mai ang a, a hran pahin kan la rawn ti leh ang.